Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Ka sawi ve duh chu Synod hnuaia pensioner te hi an pension hlawh tlem te katin dam chhungin MR an bill thei a ni awm e. Sorkar hnathawk pensioner te mahin an pension hnuah MR an bill theih loh laia rawngbawltu inti zawk ten mi rethei te te pawisa thawh tling khawm dam chhung teh meuha MR bill theia an insiam hi a fair lo deuh lo maw? Synod khawmpuiah ngaihtuah that leh chi a ni. Mipui min rawk a ni ringawt. Pathian ram zau nan pension hnua MR bill lo ngam pensioner lo pen chhuak teh u. Nathana Pu. Zofate run mipui au aw vul zel rawh se. Mizo tawng hi a va chingchi ve ta vel e. Mo pa te han tih tlat. Hmeichhe pasal nei hi mo an ni a, mo nu kan ti thin. A pasal chu mo neitu a ni. Mo pa chu a pasala pa ni daih, ama pianna pa pawh daih mai a. Taitea Pu. Siaha lama tualthahna thleng chu a pawi hle mai. Kan hnam hnuk a khawih phakna chin a awm. Kan inpumkhatna a ti chhe phak ang tih hlauhawm. Kan inpumkhata kan ṭanrual a ṭul zia hriatna ni hmang zawk ang u. Mara ṭhalai pawl, MTP hruaitute leh Siaha Auto Rickshaw Driver Owner Association inkar kak pawh hi a chhan hriat chian chuan ṭanrual leh zualna an neih phah zawkna a thlen phah hlauh zawk ka beisei. Ṭhahnem ngaihna avanga inhriat thiam lohna thleng palh a ni tlat. Thu dik hriat chian loh avanga mipui rilru kaihherh sual hi a pawi tih hria ila, thu dik ṭana huaisenna nen kan ram leh hnam tan i pen zel ang u. Kan pi pute ṭang renga tlawmngaihna nei hnam kan ni angin hnama min din a, chenna ram min pe a, hnam nun ze mawi, tlawmngaihna min petu Pathian avangin insuihkhawm a, inpumkhatna ṭha neih zual zel i tum ang u. Manipur lamah Meitein min thah chi mi an tum, Myanmar leh Bangladesh lamah tihchhiat min tum bawk, kan ṭan rual a va ngai em? Mister Mipui. Zpm sorkar thar han hrawn chu Mizoram sorkar hnathawkte hian hun eng emaw chen chu hreawm an ti deuh ngei ang. Mahse, kan kal ngaia thununtu pawh nei lo ang maia inthlah dah taka kan kal reng chuan kan ram chu a chhe zual zel dawn si a. Entir nan, sorkar sikul, middle leh primary school tam tak phei hi chu an inthlah dah lutuk a, Mi rethei kal awm ngawih ngawih a lang te pawh hian an fate kalna tlakah pawh ngai lovin tlin leh tlin lovin private school lamah an kaltir duh zawk a, sorkar sikul, midday meal leh school uniform leh text book free vek zawkah pawh rethei zual tak tak fate tlem te tih loh chu private school ah an kal zo deuh vek ta mai nih hi. Office tam takah lah an inthlah dah em em a, biak an harin a chang phei chuan chawhnu lamah phei chuan biak tur mumal awm mang lohna hi a tam khawp mai. Keini pawh office pakhat chu nominee chungchang thu-ah kan dawr a, thamna lam pe duh mi kan ni si lova, biak an har em em mai a, kum khat leh a chanve chhung vawi tam kan dawr a, zpm an sorkar atanga kar thumnaah chuan min khawihsak ve ta hram a nih chu. A va rap thlak em? Siam that ngai a va tam em? Tawngtai pui an va ngai em? Si Chawngthanzama. Zpm sorkarin hna a thawk zel dawn niin a hriat a, contract lian tham emaw, a tenau te tia emaw, zpm worker ten an lo thawk a nih pawhin a thawk tur awm tak ten an thawk ah ngai ila, Dik taka thawk te hi duhsak se, an hna a tha em tih lam kha kan thlir tur a ni. Tu thawh nge tih lam ai mahin mnf leh Congress sorkarah party dang ten chanvo an nei hleinem le, an hna a tha em tih hi mipui te chuan kan en tur a ni ang chu. Mnf ruhkawl leh Congress ruhkawl te pawh hian ram hmangaih thinlung i pu ang u, party hmangaih tlat nun hi kan ram tlak chhiat chhan a nih kha. Hlawhfa thawkte chawlh a hun a, neitu rilru pua thawkte dinchhuahna hun a ni tawh chu a nih hi. Mimalin hlep a neih lo hlauva phi sek thin te kha kan ram hian hlep a neih a hun ve tawh tih i hria ang u. Zpm party hi pui a ngai lo. Tunah chuan kan ram hian pui a ngai takzet zawk a ni. Hlu Hlua pa. Zpm kan sorkar tawh a, ka duh ber a Chief Minister tawh bawk a, tih tur ka nei tawh lo. Kan policy kan hruaitu ten a han kalpui anga mipui hi han hlim phawt mai se, kan peih chhung chu kan sorkar tawh mai dawn a ni. Tumapu. Zoram mipui au aw lian tual tual. Pu Fakselna i lo chhiar ve leh duh takin heti hian Sorkar leh Kohhran inthlunzawm dan hre lo, a mual bo a bo a lo awm theih reng a ni maw? Thuthlung hlui atanga tun thleng hian Sorkar rorelnaah Kohhran a inrawlh ngai lo. Zawlneite hun lai atanga tun thleng hian Pathian miten rorelna dik duhin Sorkar roreltute hnenah thurawn bak an pe ngai lo va, Assembly House chhunga rorelnaah Pastor emaw, Kohhran upa emaw ram rorela an thut ve kuk ka la hre ve ngai lo. Kohhran chuan thurawn tha pek chu a tih tur dik tak niin Pathian thu nena inmil a, Kristian ram rorel dan tura rel turin duhthu a thlen thiang asin. Bai, Taitea Pu. Kan Chief Minister thar chu thenkhat chuan sawisel an chakin sawiselna tur taima takin an zawng ngar ngar mai. Hei hian amah chawimawina ah a vawrh sang tawlh tawlh mai. Party ruihchilh turu buru ho chuan kan Chief Minister hian a hmalakna leh thil tum hi hlawhchham zel se, timualpho zel ila, keini ngei hian rorelna chang leh ila tih hi an hmathlir a ang hle mai. Ram hmangaihtu tak tak rilruah chuan kan Chief Minister hian Kan ram kalphung fel lo zawng zawng hi phawrh chhuakin ram rotling tak tak rawn thawk chhuak se, party dang tan pawha entawn loh theih loh rawn chhawp chhuak teuh se tih an duh. Thil tha aia party hmangaihna hi he sorkar hian um bo vek se, ram hmangaih lo thei lovin min siam rawh se. Mnf leh Congress sorkar hnuaiah lung tileng hmuh tur avang an chhung inkhawmah An that zia leh an dinchhuah leh thuai tur huai takin an la inzirtir reng. Keini party aia an thawh that phawt chuan lal reng mai rawh se. Ram hi alawm kan dinchhan an tih theih hunah an beiseiawm leh chauh ang. RK Sanga. Kan inkhawm hi a tangkai lo hle a ni. A tangkai lo zia tlem kan tarlang ve leh lawk ang e. Mathaia bung 22 chang 34, Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih ziak hre reng chungin thenawmte leh vantlang ram nek kan hreh miah lova kan inkhawm hi a tangkai lo hle a ni. Kan inkhawm tam a, bukna dik lo leh man to, expensive, taka thil zawrh kan hreh chuang der lo. Thufingte bung 11 chang khatah bukna dik lo chu Lalpa ten zawng tak a ni a, buk lung dik erawh chu a lawm zawng tak a ni tih ziak hmu reng chungin kan pal zut lui a, Pathian kan zah lovin kan inkhawm hi a tangkai lo hle a ni. Samari mi tha tehkhin thu Luka bung sawm chang 30 chho a, Isua ngeiin a sawi hi ropui kan tiin kan ngaisang a, chang 37, Nang pawh chuang bawk chuan va ti ve rawh tih thu erawh kan zawm mawh hle, tute maw tih turah kan ngai tlat zel nia. Chuvang chuan kan inkhawm hi a tangkai lo. Sawma pakhat leh thilpek chungchang rilruah a tlak nat viau laiin kan bul lawka awm rethei te kan hlamchhiah viau ang lawi a, Mathaia bung 25 chang 40, Heng mite ber chunga in tih hi ka chunga tih in ni tih thu hi a hriat zawng kan hre na a, kan zawm duh hauh si lo. Chuvang chuan kan inkhawm hi a tangkai lo hle. Kan inkhawm tam ang aiin kan khawtlang leh ramin hma sawn lutuk lo. Sual te leh lian kan thliar a, ngaihdam chin kan nei thin. Corruption hluarna state nih a bang hlei thei lova, mahni theih dan theuhin kan ei ru emaw tih tur khawpin kan ramah eirukna a mikhual lo. Exodus bung 23 chang riat Tin, thamna reng reng i la tur a ni lo. Thamna chuan khaw hmu lai mitte hi a tih del sak thin a, mi fel thu chu a tih khaw loh sak thin tih thu hi chu kan rilruah tawlai lir ke tlanga tho fuang vel a ni. A pawimawh nep khawp mai. Chuvang chuan kan inkhawm hi a tangkai lo hle. Sermon tha tak tak kan ngaithla a, kan nunah kan seng lut lo mai ni lovin mi rel kan thulh duh chuang der lo. Marka bung sarih chang 23, chhungril atanga lo chhuak chuan mite a ti bawlhhlawh thin tih thu hi kan zawm mawh hle a, tih bawlhhlawh chu kan ni leh duh der si lo, kan inkhawm hi a tangkai lo hle a ni. Thu tha kan ngaihthlak tam viau laiin percentage a lakin India ramah cancer leh HIV vei tamna ber kan ni lawi si, Jakoba bungkhat chang 24. Nimahsela, thu ngaithlatu mai ni lovin a zawmtu lo ni zawk ang che, chuti lo chu mahni inbum i lo ni dah ange tih thu hi kan zawm lo tih a chiang hle, kan inkhawm hi a tangkai lo. Rawmbung 13 chang riat, inhmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah va suh u tih thupek kan nih laiin inhmangaih tawnna chiah hi bat loh kan nei ang lawi a, Bible thu kan zawm duh lovin mahni inhmangaih anga vengte hmangaih lek phei hi chu thla lova thlawh tum ang vel a ni. Kan inkhawm hi a tangkai lo. Inkhawm tam viau e ti lo chuan sual kan haw lovin a hmanrua erawh kan haw em em thung a, namen lovin kan do a nih hi. A bul ber, tangka sum erawh kan ngaina hle. Timothe bungruk chang khat, tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni tih thu hi kan zawm phal lo a ni ber. Kan inkhawm hi a tangkai lo hle a ni. Biakinah aw la Lisu ang turin tih hla kan lampui mup mup laiin a rawngbawlna thin lam lian leh daiah erawh kan zui peih meuh si lo. Kristian hla bu 325 phei hi chu a sak a sak kan duh tawk viau rih niin a lang. Kan kiang lawkah thlarau bo tam tak an awm laiin kan zui ber la Lisu angin thlarau bo man kan tum der lo. A vei pawh kan vei pha meuh hlawm lo. A tur ve reng leh chin dawk lakah kan nei a ni ringawt. Mi hla tia kan koh ngat ho hian a kotute chhandamna lawng tuktu-ah Johan ngai bik der lo va. Pathian rawng hi khawi hmunah pawh bawl theih a nih laiin Kohhranah activity kan ngah ta lutuk hian Biakin leh a chhehvel chauha rawngbâwl tur emaw kan tih phah em aw a tih theih. Chuvang chuan inkhawm hi a tangkai lo hle a ni. Bai, Putarte luhlul chuau a.